Hello, hello dam tlak bo. Tu ba kon e tur chu I hei hi ching it le bers ni lo ching it le behliang le bokbon le sam tok bai polania chuan hei hi an tam bai chuan hei behloi chum chuan hei hi voksa a thi thun le a sati le alung le a chuap chuan marchai kan se don kan se don bawk ani maw ei tan mai ang o chung trai phatila chuan kan ei tan dawn nia chuanin zipei kha ka siam to a chuan heavy description an ka da anga hei sponsor du te le enge means support le donation du tan khan ka zipei number ka da dawn ani chuan tunlai karon lam khat na chan hi tunlai tak hi chu puan thui hi puan ka thuia ka buai ve reuh tuka chuan tuna han karon lang thei chawa chuan do thei taka min nga ka van ka lawm lut tuka chuan ka chinal hi min ser sak zel turin ka ngen duh bawk cheu ni e an tam bai bo hay bai khan ya tui don tuk ringot ai tui lut tuk ai ka chorum lu to ka hel don a dai to sia ai ching it ma alung hi em sa berang
Còn hay hay ăn thua tuổi so kala kham lo dewa kaval le a kamu to nen mo tui do nuk tuk thì thuần chọn ắt chuột
kan pa nau kom tira kai zo le zo lo min en